Aw Pu Biakchhawna thusawi hi en nawn leh ila kan la zo lo va laklawh deuh a ka tawp chhan avang khan kan chhunzawm leh ang a ih Jehovah Witness chungchang te kha kan dah lei lawk leh lawk a a chhan chu thil kan hriat thiam nan ka ti a viewer viewer erawh kan tam lo hle mai a lo en thup Pula ka duh khawp mai, he thil awmzia hriat nan ka ti a, engvang nge ka dah tih phei chu ka sawi kher lo vang a, a zawh ngaihdan eng emaw siam theih kan neih ka ring khat atang khan chuvang chuan tam thei ang berin lo en ula ka duh khawp mai a, thil hi uluk deuh a zir a ve ngai thin a, chulai chu kan sawi hmasa duh a, tin a hmawr a hmawr bawk nan tih te khan tum chu a bul tan nana ka sawi duh chu hei pastor. Pastor te hi an mak viau mai a, an ropui a, an zahawm a, hmanah chu pastor thenkhat hi an mak ka tihna chu ahh pastor pakhat pawh khan Mizo bible hi RSV tang khan an letling niin ka hria a teh kha ti a, pastor si chu eng nge aw ka ti a, Mizo bible hi OV re-edit kan tih hi hma chuan OV reference tih te pawh a nih thin kha a hming kha an thlak an thlak chho a, OV re-edit hi. Revised Version, English Revised Version, 1885 beh chhan an lehlin a ni tih ka hria ila. Tichuan, CL Version kan tih hi Good News Bible, ah, GNT te pawh an ti a, TEV tih te pawhin an sawi a, Today English Version, ah. Chuta tanga an lehlin chu a ni a, Catholic ho hian NRSV an hmang thung a, Mizo Bible an lehlinna pawh hi NRSV a ni tih kha hre ta ila. Tichuan Pastor ina a English ah chuan tia Mizo Bible an lehlin a ni reng reng lo version an va pawt chhuak thin hi eng nge awmzia aw ka ti a zia lo ngawt in ka hria a. Chung te chu hriat a tha khawp mai a, thuhma ang rengin kan sawi duh a. Mizo Bible lehlin nan an hman hi eng nge tih kan hriat duh nih chuan hei hei hi en a tha aw. Kim chang ber a hei aia source tha hi kan nei bawk lo tih kha hria ila. Tin Reverend Zairema hi Chief Translator a ni leh nghal a, aw chuvang chuan a thu leh hla hi a rintlak bawk ang tih kha a chiang a, tichuan hei hi CL version a lehlinna chu a ni a, umm hnuai hei TEV a intih kulh hi maw chuan hei hi New Revised Standard Version aw Pu Biaksiama'n KJV letling a. VSI chuan an letling lo hrim hrim a ni tih kha hria ila, chuvangin a sap tawngah chuan tia an lehlin a ni version ni lova pawh chhuah nulh te kha pastor tia chan chuan a mawi lo khawp mai a tih lai te kha kan sawi hmasa ve hran pa hrim hrim teh ang chuan kan ngaihthlak chhunzawm nghal ang a video hi thui tawh lo a vawi khatah zawh kan tum dawn nia aw. Chutang chuan dik lo tan ta phawt a tin. A chhanna khanin, Verily, verily, I say unto you today, maw, ti tak meuhin vawiinah hian ka hrilh nghal ang che, tiin a ni. Ka hnenah Paradis-ah i la awm ve ang, ti kha. Kha kha video hmasa khan kan sawi tawh a, New World Translation an tih dan vel mai mai a ni a, a chung mi che chu tute nge Annihilationism ringtute an ni a tih te kan sawi tawh a, chuan a chhunzawm zel dawn a. A sawi dan dik tak kha a lo ni zawk a, chuvang chuan a awmzia tak a chu ti tak meuhin vawiinah hian ka hrilh nghal ang che, ka hnenah Paradis-ah i la awm ve dawn tihna a ni. Chu chu van ramah i la awm ve dawn a tihna a ni chu. Chuvangin i Lalram din tura i lo kal hunah Isu min hre reng ang che aw tia a ngenna kha a ni a. Tlaitu hnih leh la kawng a, Isua'n ka Lalram chu he khawvela mi a ni lo a ti a. Tin, a chian em em na chu intan hun siamin ka kal dawn hi a. Tin, intan hun kan siam duh chuan ka lo kir reng a, ka hnenah ka hruai ang che u a ti a. A Lalram nghet tak tak ka he khawvela mi hi ni sela. Kan tan hmun a siamna tur pawh he khawvela mi hi ni dawn avangin kan hmu tur a ni, mahse kan hmu lo va. Tin, kan tan hmun siamin a kal mek a, khawiah nge siam kan hre lo a, khawvelah chuan a ni lo tih chiang reng a. Chuvang chuan Isua thusawi dan hi ih an ni zi Pu Biakchhawn te sawi dan nen chuan a inpersan a, Isuan a vaw thla ka tih kha. Isuan khawvel hi ka lalram a ni lo tih, kum sang rorel chu thu dang a ni a. Leiah hian chatuanin ro kan rel dawn lo hrim hrim, kum sang rorel a nia, kum sang kha a ni mai a, chu pawh chu lo ni se. Mahse kum sang rorel kha kawk lo hrim hrim a ni khang te khan hre ta ila. Lalram umm chuvangin Isua Krista thusawi atang hi chuan Pu Biakchhawna zirtirna hi chu a fail ka ti kei chuan. He teh reng mai chumi nia chuan ka hnenah Paradis ah vanramah chuan i la awm ve em em ang a tihna a ni. A a ti chiangtu tan hei hi han sawi leh ka duh a. Kha mini khan thlarau nung kan thi ve leh a, thi thei lo nei lo ni ta ang ila, aw ta se tih angin kan nei tih a ni lo. Lo nei ni ta ila, thih loh chuan thlarau kha chhuak dawn lo tihna kha ni ta. Ani he misual an khen ve hi he mini hian a thi em tih kha kan han en chuan Zona bung 14 chang 31 atanga kan chhiar chuanin, Misual an khen ve kha khami ni kha a thi miah lo ang tih kan hmu thei a ni. An khen ve te kha maw? Isua Krista chauh kha a thi a ni khami ni khan. Tichuan kha lai kan va chhiar chuanin misual pahnihte kha an la thi ve lo avang khan ni tla tep tawh a Isua an khen ve ni Friday ni ah khan ni tlak ve leh Juda te Sabbath ni chawlhni kha lo thleng mai dawn a. An danah chawlhni-ah ruang mithi emaw mi nung dam te pawh kha Kraws a khen ve thiang lo a ni bawk sia. Chuvang chuan ni tlak hma ngei ngei khan Kraws atanga an khen ve te kha an lak thlak a ngai tlat mai a ni, Sabbath pawh chhe lo turin. Kha kha Juda te kha Sabbath ah khan an pui thu em em mai. Amah chu an ruang an eng nge ni Kraws atanga an va lak thlak dawn khan An tlan bo ang tih ten hau thin a, an ngal ruh hian khawng hliap phawt thin a ni. Misual an khen ve te kha a an chhe dawng an ni a, a rei thei ang ber thi si lo dam si lo a ngaisak kha an duh thin a ni. Chuan thi si lo dam si lo in Kraws ah khan an han thleng bet a, Engmah ti thei lovin tui hal dang charin an thih hma te khan mulukawlh te chawak te an lo kal a, an mitmu te an rawn kher a, an che tuar tuar thin a, an chau a, mang anga tiang khan a tawpah an thi thin a ni. Khami ni kha chu Friday ni ni tlat mai a, Isuan khen ve ni kha tlaiah ni tla mai dawn a, ni tla chu Sabbath a ni mai dawn si avang khan an ruang kha lak thlak phawt a. Chawlhni ralah khen ve leh te a ngai dawn a ni. Khami chhung an lo tlan bo lo nan an ngal ruh khan an khawn thliah sak a. Isua erawh kha chu a thi reng tawh a ni tih an hriat avang khan a ruh an ti hliah hliah lo a ti a ni. A ruh pakhat mah tih tih a ni lo ang tih thlen dingna tur khan. Chuvang chuan khami ni ah khan misual kha Paradis ah Kal tur a awm lo. A thlarau kha a la chhuak hman lo kha mi ni khan. Aw, a la dam reng amah kha. Thih hnu a thlarau chhuak thei pawh lo nei ni teh reng ila tihna ni chu Bible a hriat lo a, Bible sawi danah khan thih hnu engmah hian a tur awm tawh lo a ti a. Tichuan chumi ti chiang leh tu chu Zona bung 20 kan han chhiar khanin Isua Krista thaw leh thu kan hmu a ni. Sunday tukah maw a ni thum nia. Khatah khan thlanah an va kal a, Mari te an va kal khan Isua khan an hmu zo ta lo a, a lo tho leh daih tawh a ni. Mahse khatia mang ang taka awm lai khan Isua Krista chu a rawn inlar ta a Mari hnenah khan, Mari, a rawn ti ta a ni. Chuan Isua, Isua aw a ni tih kha an hriat ve leh, aw Rabboni a tia an khawih an vuan ta a. Chu, chu veleh chuan Isua khan, Min vuan suh, min khawih suh. Tun thleng pawhin Pa hnenah Paradis-ah vanramah chuan ka la kal lo a ti tlat mai. Chu, a tuk thum ni thleng khan a Isua ngei a pawh kha Paradis. A Vanramah Pa chena Celestial Palace-ah khan a la A kal lo a niang Isua thusawiah khan a lang a khalai kha chu a saw paradis kha kan tih kha Eden huanah pawh nunna thing a awm a paradis kha Eden huan sawina pawh a ni thei a hmunin hmun nuam hrim hrim sawina pawh a ni thei a eng pawh chu a ni thei a inter interchange a bul angin kan hmang kan ti a khalai kha chu eng pawh lo ni sela misual pahnih te an thi lo han tih kha khawi tu tu sawi dan nge a hriat ka hre lo a an phuah chawp ve hle a nih ka ring a google ah va lut ula lehkhabu nei lo pawhin. Mat ah Johana bung 14 chang 31 chho kha commentary kha va en ula ih. Commentary an dah tlar tuarna kha Ellis Scott, Mathai Henry, Barnes Note tih ang chi ho kha khang intlar thla thinah khan khatah pawh khan chiang deuhin an ziak a rawm ho chin dan te. Tin dan pahnih in dan pahnihin a vuah a ni kha misual te kha khami ni khan. Pakhatna chuan Pu Biakchhawn a sawi ang khan Juda te danah Sunday ah mi ruang kha cross a dah rem lo a thiang lo phawt a. Chuvang chuan lak thlak ngei ngei a ngai a Juda te danah. Tin Rom ho chin danah chuan misual an khen beh te hi mi thenkhat chu umm an an sawi sak lai la la pawn an thi thin a ni an khen beh bawr ah te a then chu an han khai kang a thaw chham in an thi mai a oxygen tla chham te an ka ti ang in sawi sak chuan thawk te pawh a chham duh a oxygen an tla chham duh tlangpui a a then erawh chu an sawi sak an khai kan hnuah khan engtin emawni cross ah khan relax deuh a awm in thawk lak theih dan an mahni taksa siam rem khan rei fe hahdam theih dan kha neiin an hria in te khan lo chawl hahdam ti tih khan an lo awm ve thei a taksa chak dan pawh in chen lo vang an sawi sak nasat leh nasat lo a zir te pawh a ni ang a chuvang chuan khatiang a thi lo ih an khen beh a hun a rei deuh an dah hnu pawla thi lo kha chu an hnaisa zui thin a an ruh tih tliah sakin a awmzia chu an ruan tih tliah sak chhan chu an thih thuai an duh avangin an ruh an tih tliah sak thin a. Tichuan khang misual te kha an dam chhuah loh nan umm an thih ngei ngei na turin an rawn vuak leh sak thin a ni. Aaa khatiang mitthi lek lek tawh chau lutuk tawh kha an rawn khawn leh chuan an thi zui nghal ang tih rinawm a chu chu an an vuak an ngal a an vuak a an khup ruh an khawn tliah sak chhan kha a ni zawk a chu chu commentary ah te pawh khan google ah te va en ula tin N_I_V cultural background study bible tih background. Cultural background study bible a chiang ang tawh cultural background a chuvangin a background leh an chin dan hrim hrim atanga mi in an chhui a thil awmzia ah chuan khang kha rawm ho chin dan a ni zawk a eng nge a khen ve nawn leh tur an la thlan tih te chu a khawi atanga hriat nge ka hre lo va tin lehlin hi an sawi thin a bible version hrang hrang pawh chuan ching a C_L version va en ula umm. Johana bung sawm pakhat chang sawm tum pakhatah khan Juda Juda te khan khang misual te pawh kha tih tihhlum vata an ruang lak thlak an dil a ni tih kha a inziak a ni C_L version ah khan. Chuvangin sa Sabbath nia an awm tluan lo va an thih vat a an ruang khan chawlh ni a ban tlang lohna turin tihhlum vata lak thlak an dil a ni tih te kha a lo inziak a ni. A rin tlak lo ve heng ti leh emaw ni mai thei a duh kha khan ni kan tan chhan duh kan pawt chhuak dawn a nih chuan maw ka sawi tawh ang khan pawh chhuah tur hi a awm em em lakin a umm hei chhiar ila aw Juda te inrin ni a ni a ruang te chu Sabbath nia cross a awm reng loh nan chu Sabbath chu ni ropui a ni si a Juda te chuan Pilata hnenah mikhen beh ho ke te tih tliah a. An ruang lak sawn an dil a, umm chuti chuan sipai an lo kal a, Isua ruala khen beh te, a tawn tira mi leh pakhat zawk ke te chu an ti tliak ta a, aw chuan Isua khan va pan a, a lo thi tawh tih kha an hria a, chuvang chuan an khawih ve ta lo va, tichuan khing mite khi an khawih a, a chhan chu an thih thuai a, a ruang an lak thlak nghal duh vang a ni tih kha tah hian lo inziak kuau phawt mai a, umm chuvangin. Eng kan ti nge ni a ni lo mak sak pui pui a kan sawi thin aw ka ti bakah ka sawi ang khan Roman ho chin dan a ni an thih vat a an dam khaw chhuah loh nan an vaw hlum thin a ni a an ruh tih tliak khan an nunna khan chhah sak thin a ni. Ka ka hriat a tha khawp mai eh a nih loh chuan a buaithlak a mahni duh dan dan a kan sawi dawn chuan a buaithlak em em a chu ka insu nuai nuai a sawi fel ni a awm lo chuvangin eng engtin nge chin eng eng a tih dan nge hei hi tute tih dan nge eng nge awmzia tih vel zu zir chhuah tum kha tha a a ni lo a mak sak deuh deuh a phuah chawp mai chu a tih zia lo ngawt in ka hria a chu pawh thil dang a ni lo va kha mi kha a thi a. A thih chuan khami ni khan a thlarau kha Isua hnenah a chawn tih kha a fiah thei dawn a, chumi duh loh vang mai mai a Pathian thu a ni lo zawng ngawt a han sawi kual ta chu. A Kristian tih chi em tih pawh chu hriat thiam har maw? Tichuan hei hi TEV, GNT, GNB kha a lo ni ta a. Then the Jewish authorities asked Pilate to allow them to break to break the legs of the men who had been crucified and take the bodies down from the cross. Kha kha a awmzia chu a ni a, anni khan an ruang te kha lak thlak an duh a, tihhlum vat kha an duh a ni. Chulai chu a awmzia chu a ni a, rawm ho chin dan pawh a ni reng reng te commentary te kha va en ula ka sawi ang khan google ah pawh lehkhabu nei lo pawn va en ula a nei chuan lehkhabu ngei keu te hi chu a tha zel e. Tin Google an dah pawh kha Lee Scott tih te mi lar tak tak Matthai Henry tih vel ho kha an nih vangin rintlak tak tak vek an ni bawk khang te pawh kha aw va en ula a chiang em em umm helai ka hre ta ila khen beh nawn leh tur a thla han tih te chu a sawi pawh sawi zui lo ang a awi awm loh lutuk hi maw tuman khatiang kha a background context ah emaw cultural background study bible te meuh pawhin an sawi dan a ni lo reng reng a. Paris ah a la kal lo tih khan an va hre thei ta. Chuvangin, vawiinah kan hnenah Paradis ah i awm ang a tia lo, khami ni khan Paradis ah Isua nen an awm dun tur a ni tih pawhin lo ngai dawn ta ila, a Isua pawh Paradis ah kal lo a. Sunday tu thleng pawh khan Pa hnenah vanramah khan a la lawn chho lo a ni. Amaherawhchu chu zirtirte hnenah khan va kal ula, in Pathian, kan Pathian, in Pa hnenah, ka Pathian hnenah ka lawn chho dawn tih kha va sawi ru aw a ti chauh a nih kha maw? Chuvang chuan heti laia Kraws an khen beh misual thi a hi an khen beh ni la la a, vanrama Paradis-a awm nghal turin Lal Isua'n a sawi lo va. A ngentu pawh khan khami ni la la Paradis a awm turin a ngen bawk lo va. Lal Isua Krista chu vanah lawn dawn a, thih hnuah a Lalram din turin a lo kal leh dawn tih a hria. Chumi nia chuan Remember me when you come into your kingdom, I Lalrama i lo kal leh hunah chuan, i Lalram din tur i lo kal leh hunah chuan emaw ka va ngai em Lalram ropui din thar lei lo thleng tur chu kan ti thin khawp a. He lei hian Pathian ram, vanram chu a awm dawn a. Kha mi ni ah khan amah ah chuan emaw ka va ngai em Lalram ropui din thar lei lo thleng tur kan ti thin kha maw. He lei hian Pathian ram, vanram chu a awm dawn a. Kha mi ni ah khan amah kha hre ve reng turin a ngen a, chu a ngenna chu tunah khan a hrilh nghal. Vawiinah hian ka hrilh nghal ang che. Ka hnenah Paradis-ah vanramah chuan i la awm khawp ang a tih na mai a ni. Chiang em? Sawi rei deuh a ngai teh nuai a. A belh thin a, vawiinah hian ka hrilh nghal ang che. Nih hmel deuh a sawi mahse chutiang a ni lo a, vawiin hian ka hrilh a che tih zang kha a ni a, nghal tih te tel lo va. Ka em uarna thu ang chi adverb eng eng emaw khan hnawh lut a, khatiang anih chuan awi awm mahse chutiang a ni lo kan tih kha. An awm dun reng a kha mini khan chuvangin awm dun reng khan a ni kha hre reng a, chuvangin vawiin hian ka hrilh a che han tih kha a ngai lo ka hrilh a che tih se a hrilh ni kha a ni sa reng a, kha mini kha vawiin a ni sa hrim hrim a, chuvangin khatiang thu awmze nei lo kha kan sawi tawh a, semantic zawnga khan a mat lap lo a ni a. Tichuan, Isua khan nia Pa Pathian hnenah, Pa hnenah ka la lawn chho lo, a ti a. A lawn lo ah ngai ang, a chhan chu Isua berin a sawi miau va. Hmarawh chu thil tam tak hi a awm ve a, chu chu en lawk ang aw. Efesi hi Efesi bungli kha en ila, Sama mi kha va la chhuak a. Messia Krist Messia chungchang hrilh lawkna a ni. Chu tih kha Tirhkoh Paula khan a rawn nem nghet a, a han hrilhfiah belh leh ta a Tirhkoh Paula khan. Tichuan vana a han lawn lai khan chung lama han lawn lai khan he led captivity captive aw tang te chu sala a hruai a tichuan gave unto man mihring te hnena pe a. Ti a. Tichuan, a nih leh Isua kha, Helai chang hi vana a lawn, pa hnena lawn hnu sawina a lawm ti ta ila. Heng ho hi engtin nge tang te sal man te sal a hruai a, mihring te hnena a pe han tih lai te kha hrilhfiah kual hle a ngai dawn a. Tichuan, vana a lawn si chuan chutianga vana lawn a nih si chuan lei hnuai chhungril A lamah te pawh hian a lut tur a ni. Chu chu a kawk a ni tih kha inziak ta a ni tah hian. Chuti a nih chuan Thlan sawina a ni ang tih kha chiang ta a lei hnuai a nih chuan Seol lampang ih an ni rin dan ah mithi thlarau te awmna nia an rin a kha. Khangah te pawh khan a kual chhuak vek ang. Van thing ringah hian a kual chhuak ang anga lei hnuai chhungril ber ber te pawh a fang chhuak vek ang tih a ti a ni. A chulai chu tirhkoh pawl a sawi dan a ni ta a. Tichuan he that descended is the same also that ascend for far above all the heavens a chuvang lei hnuai chhungril ber ber te leh van thing reng te pawh chu a fang chhuak ang a ti a. A fang chhuak ang. Umm. Pa awmna ah erawh chuan a lut lo pawh ni mai thei e. Umm. Khalai kha thil chiang nial lo kha a awm ta a. A nih chuan vana lawn tur chuan a lo chhuk phawt a a lo chhuk phawt a ngai a, a lawn a ngai a. Umm. Lei a awm kha nih ngai a, lei atangin a lawn ang. Umm. Tichuan Isua Krista kha lawn a, tichuan mi thenkhat chu chutia han lawn chutia lawn a eng emaw ah chuan He ti laiah hian kha a hnathawh avang khan mi thenkhat chu apostol ni tur te, zawlnei ni tur te, evangelist ni tur te, pastor ni tur a zirtirtu ni tur te khan a appoint ta reng a ni a ti a. Chu chu Isua Krista ina thih a, van a lawn a, lei hnuai chhungril bera luh a, van theng reng a fan kual a, a hnathawh kha a nei tih kan hmu a. Hei hi engtin nge kan ngaih ka hre lova, ah hei hi chu. A van lawn pangngai zawk kha alawm, khatia a thi a thawh leh hnua van lawn sawina kha alawm tih kan awm mai thei a mahah chuan chutiang ni chuan lang lo a ni. Chhan chu when he ascend on high chung lama a chhoh lai khan tih chu hun eng emaw rei lo te chhunga han chho tih kha chiang ta a, a limit a ni a eng lo hi ta pi eng emaw hun chhung te rei vak lo a ni tih kha lang reng ta a chhan chu chung lama han chhoh lai khan a chung lama han chhoh khan a chung lama han chhoh khan eng eng emaw han ti a rawn chhuk leh a ni chu chung lama a chho a ni lo sela vana lawn pangai sawina kha ni ta se a ni chu vanah a lawn a chutiang khatiang chuan hna thawk a chutiang khatiang chuan rawn ti a. Tih kha a ziah dan tur ni awm tak a nih laiin vana chung lama han lawn lai khan an ti a, chu chung lama lawn chu lei hnuai chhungril berah pawh a lut ang a tih chuan eng nge ni ang? A thih lai boruak thlahna a awm a, Seol te fan chhuah a, khami hnuah van theng reng vel a fan kha a ni tih kha chiang reng ta a, a inziah danah chuan a ni lo zawng a la sawi kawi duh mai thei a. Tichuan he chang hian relate zawmpui a nei ta a, chu chu sawi ngai lova lo lang chiang sa chu Petera lehkha thawn pakhatna kha a ni. Tan ina awm te hnenah chuan chanchin tha zu hril a tih tak a inziak ta a, chuvangin a fang kual a, van thengrengah te pawh a kual a ni tih kha a inziak a. Pathianin Isua Krista kha a kaihthawh hnuah pawh khan ni sawmli chhungte meuh la cham bang a ni, khawi khawi ang e kal kan hre lova. Tichuan a thih pawh khan a la a thih pawh khan lei hnuai chhungril berah te a awm a, tichuan van thengreng te pawh fangin ni sawmli chhung teh meuh kha la cham bang a, khawi khawi ngai kal kan hre lo va, eng pawh ni sela kha ni sawmli hnu a a van lawn sawina ka chu a ni lo hul hual tih hi chiang takin a lang bawk si a, engtin nge kan hrilhfiah ang tih hi ka hre chak khawp mai a, tichuan khawi khawi ang nge kal ka hre lo, ascended on high tih chuan chung lamah a lawn a. Khawi lai lai emaw fang a tichuan man te chu salah hruai a aw mihring te hnenah a pe a tih te kha a lo nih kha. Chuvang chuan heng lai chang te pawh hi an sawi hnawm kual dan hriat leh chak awm khawp mai a rawn sawi mai thei an chhin lawk ang aw. Fiah fai a ngaihnawm tel thin bawk si a, awle zawhna dang han pangai leh ila Lazara leh mi hausa chungchang te Isua ruala khen beh chung chungchang te kha han thur tawh a, Mosia chungchang hi han luh chilh ve leh ila, Deuteronomy bung 34 changa chang rukah khanin Mosia kha thi a, Moab ruamah an phum tih kan hmu a ni. Mahse hmel danglamna tlanga Isua a lo lan tum khan Eliza kiangah khanin Mosia kha lo lang ve tlat mai a, chuvang chuanin Mosia kha thih ve leh vanah a thlarau maw amah pawh kha a kal ve nghal tihna a ni mai lo maw? Nge. Chu chu an rawn zawt thin reng a ni e. Awm ang ve khawp mai a kha kha. Moses chu thi tawh ngei mai a ruang pawh Moab kawnah khan an phum reng a ni. Amaherawhchu tlanga Isua hmel danglam tumah a lo lan ve tak avang khan a thih ve leh a taksa tel loin vanah thlarau a kal tihna kha a ni chuang lo. Chu chu kan hriat a tha a, a chhan chu taksa tel lovin tumah hi vanram a kal tur kan awm lo. He kan taksa ngei hi a chhan dam kan nih tlat avang khan he thi thei tawih thei ngei hi min rawn tlang a, min rawn chhan dam a, Lal Isua khan ama taksa leh thisen ngei khan. Chu chu kan puma vanrama kan kal hun tura chu Isua Krista lo kal leh nia, thaw lehna nia khan kan taksa, kan rilru, kan thlarau, kan taksa pumin sawisel bawk a humhim kan ni dawn a. Amaherawhchu khami hma khan Mosia kha mi bik a nih avangin Pathianin mithi tawhte hi an taksa hi a la kai tho ngei ngei dawn a ni tih chiang taka hriatpuitu, witness, atan khan a duh a. Tichuan. A thih hnu khan a ruang kha Setanan va lak ve tum ngawt mai a. A chhan chu Meribah tuiah khan Mosia khan Pathian kha tih lungawi lo avangin Kanaan ram thleng zo lovin a muthil tir ta a. A tih ni vang khan Setana khan Mosia kha ama chan tur ang deuhah khan a lo ngai ve a ni. Chuvang chuanin Mosia ruang kha lak a va tum ta a. Mahse Pathian khan a lo phal reng reng lo mai a ni. Juda changkua khan chu chu kan hmu a ni. Chuan Pathian leh Isua kha Mosia ruang chungchangah khan an inchuh a, Pathian a ka ti, Setana leh Pathian kha Mosia ruang chungchangah khan an inhnial ta a ni kha maw? An inchuh ta a. Khatah khan taksa tel lova Thlarau vanram a kal nghal mai thei ni se, engati nge Pathian khan, Umm, a ruang mai mai kha chu duh leh lo chang ve mai mai rawh vaivut kha chu in a thlarau ber ka chan tawh chuan a tawk ti awm tak a ni. Mahse langin a ti lo reng reng a, a chhan chu Mosia taksa ngei kha Pathian a chhan lo, van a hruai chu ni tlat mai a ni. Khami ni vang khan Setana kutah a hlan phal lo a. Chuvang chuan Isua Krista khan Lalpan hau che rawh se tiin Pathian kutah a dah ta a, Setana kha. Tichuan Mosia kha a kai tho ta daih mai a ni chu. Chuan vanah a hruai ta daih mai a ni. Kha kha mihring zing atanga tlan tawh te kha engtik ni emaw chuan an taksa ngei hi vanramah kaihthawha hruai an ni dawn a ni tih Lo hriatpuitu atan khan Isua khan a duh a ni, Pathian khan a duh a ni a ti ang chu. Chu chu Pathian hian kan taksa, kan rilru, kan thlarau a pumpuia min chhan awm avang khanin Luka bung 21 chang 18 ah phei chuan in samzai pakhat pawh boral dawn lo ti. Setana kha kan samzai pakhat pawh i pe phal lo reng reng. Kan pum hian a Lisuan min lei vek tawh thisenin. Chuvangin Mosia pawh kha hmel danglam a tlangah khan amah ngei kha a lo lan leh avangin Pathianin a taksa ngei kha a kai tho a ni tih kha awlsam tein ka zawr thei ta a. Ani Bible-ah Pathian Mosia kai tho tih ziak awm em mi? An rawn ti leh duh mai thei a, i zawh duh i zawh duh mai pawh ka ring a, mahse khan zawh khalh mai ang che ang a. Helai khan Pathianin Mosia a kai tho tih tak chuan a zu ziak chiah lem lo a. Mahse a kai tho a ni tih a chian em em chu hmel danglam tlangah van taksa puin Mosia kha Mosia ni ngei tih hriat thei khan a rawn lantir ve tlat mai a ni. Entir nan mi bo an zawng thin a hei, an au loh lo mai a, an mi bo zawn kha tlawng dung lamah an zu zawng a, Mahse, tlawng dung lamah te hmun hrang hrang an zawn an hmu lo kha hetah tehkhin nan khawhai an lo hmu ta daih mai a ni. E khan mi bo zawn a thanga kha emaw liana kha hei ni khawhai lama hi kan hmu e an han tih khanin khawhai lamah a kal tih ziak a awm em ni? Va tih kher kher kha ngai lo. Kha mi bo kha Sairang lamah Tlawngdung lamah a bo niin an hre si, mahse khawhai an lo hmu daih nih chuan khawhaiah a kal tih ziak kha awm kher lo mahse khawhai an lo hmu chuan khawhaiah a kal tih kha a chiang sa ang hian Mosia kha Pathianin a kai tho a tih ziak kha Bible-ah hian awm kher lo mahse la a taksa ngei thlarau lam taksa ngei a kha. Hmuh theih ngeiin Mosia ni ngei tih hriat chian bal mai khanin a rawn inlar avang khan Pathianin Setana hnenah a pe phal lo ruang a inchuh khan Pathian khan a kai tho ta zawk a ni maw tih kha chiang iar khan an rawn ti ta mai a ni. Chuvangin thih veleh thlarau vanram a kal a ni chuang lo, a taksa ngei kha Pathian a siam danglam sak a, vanramah hruai a ni tih kha a lo chiang ta a. Tin, i zawhna tel chiah lo mah ni se khami kaihhnawih a nih avangin Eliza kha kan sawi tel lo vang a. Eliza erawh hi chu a thi ve kher lo a, Meitulai lir in tikhan a rawn lat nawlh mai a, a inthuamna ang ang khan boruakah tikhan van an hruai chho ta mai a, a silfen te kha a rawn tla a, a puan te kha. Tichuan Eliza kha chu thi ve miah loin tih danglam a ni ta hmiah mai a ni. Hmel danglamna tlangah khan Eliza pawh hmuh theihin a rawn inlar ve ta chiah a. He Mosia leh Eliza te hian entir pahnih an nei a ni. Eliza chuan Isua Krista lo kal hunah ringtute hi thi kher lo a chhandam a chang nghal, tih danglam a chang nghal mai tur an awm dawn tih a lo entir a. Thihna tem lovin. Thihna tem lovin. Mosia erawh chuan mi ringtu thi tawh te kha an taksa ngei kha thlan atangin kaihtawn ni leh dawn tih kha a lo represent a ni, a lo entir a ni. Chumi atan mai chuan a ni helai hian Lal Isuan a rawn sawi chhuah nasa na hi. Thih veleh a vanram a kal nghal tur thlarau thi thei lo an nei tih lam kha a kawk lo. Ama taksa ngei kaihthawh vana hruai zia sawina a ni tho tho. Ah, Mose kha Pathianin a kal tho tih a inziak lo a ti a nia, a inziak lo va, rin dan hrang hrang a tam a. Setana khan Mosea ruang, Mosea an phumna hmun kha hriat loh avangin kha an phumna hmunah khan biakin emaw Pathian biakna in ang chi te a siam a, ah Mosea ruh ro biak tir a, milem biakna lama hruai a duh a ni ang ti a. Tichuan. Engvang a inchung nge nih pawh kan hre lo a nih na takah chuan a nihna takah chuan chuvang a kai tho leh daih a ni han tih tawng mai te kha an hre lo an ni pawh hian an rin dan an zel thin a ni a ni a ni ang tih kha a ni mai a a ni em a ni lo em kan hre lo a Setana chuan chutiang chuan a lo duh a a ruhro biak tir chu lo tum nge nge kan hre lo chu pawh chu thil ni thei a nia chuvangin. Pathianin Mosia kha a kaih tho daih lawm han tih ngawt mai te kha hetah hmel danglam atlang a lo lan leh avangin han chu chu an sawi dan khan a lo lan leh avanga kaih tho anih ngawt chhan tur kha awm lo chhan chu Samuela pa bung 28 kha chha kan chhiar chuan Zawlnei Samuela thi tawh thlarau kha an au a a lo chhuak a ni aw thlarau au a lo chhuak tih na na chu. Thlarau a ni lovang, la tih hram chuan eng nge kha chu kan thu ni tawh, Bible chuan thlarau kha a au va, a thi tawh si a, tichuan a au va, ramhuai khan ramhuai ah ko chhuak thei a an sawi ai en thiam khan Pathian lei hnuai atang lo chhuak ka hmu a ti a, Pathian hmuh khan a hmuh a ni ropui putar pui mai kawr lianpui haw a ti a, chuan kha Samuela kha. Saula khan Samuela a ni tih lo hre nghal a ni, a thuam atang khan a. Samuela kha a ni leh a taksa kaih thawh ve nghal a ni em? Umm tiang a awm lo a ni lo tih pawh chiang reng a ni leh lo la chhuak tho si chu tunge ni ang? Umm kan hrethiam em chuvangin heng te hi chu a awm sa ve hrim hrim a, an rin duh dan hi eng pawh chu lo ni se la. Samuela ringawt atang pawh khan a chiangin ka hria kei chuan a nih loh chuan thlarau hi kan ring dawn lo tihna a ni phawt mai a mihring thlarau angin ramhnuai a rawn insiam alawm kan ti fai vek thei a mahse Samuela kha tunge ni ve ta ang Samuela angin tuemaw rawn insiam a ni ngem umm khang lai kha sawi ngai a mahse a thlarau ko chhuak tia Bible in sawi miau avangin. Thlarau chu ni tur ah ngai ila Bible ziah dan em em te chu tawrh a, chuvangin Mosia pawh kha ka ti ang a risk pawp lo khan kan hre kan hre lo kan chiang lo duh zawk zawk kawh tir pawp zel kha a fuh lo va, pawh Samuel-a atanga lan dan chuan Mosia pawh kha a tisa ni lovin a thlarau a ni ang tih kha a rinzawn theih ve tho tiin kan sawi ve nge a nih lo va. Keimahni duh dan zawk kha kan sawi dik ber a, kan sawi biblical a, kan sawi thlarau dawn chuan tuna kan sawi ang leh mi tam tak sawi fiah dan te pawh a awm a, chung te pawh chu kan sawi thlarau vek thei a, chuvangin thil chiang lo a awm a, thil chiang tak erawh chu Samuel atanga lan dan chuan thlarau hi mihring hian lo nei a ni ang tih kha a lo lang a ni a. Ngaihnawm leh hlek mai a, a chiang leh pawlh bawk a. Awle, zirna danga han kai leh ila, thlarau chungchang thu hi han inzawt leh dawn ila. Thupuan bungruk changkua ah khanin Johanan inlarna a hmuh chungchang te kan han hmuh a, tah khanin tin chhinchhiahna pangana chu an han phelh ve leh. Maicham hnuaiah chuan Pathian thu avang leh an pawm hriattirna thu avanga thah te thlarau ka hmu ka hmu a, a ti a. Chuvang chuanin thih ve leh vana kal nghal thei Thlarau kan nei tih hi he he lai thu atang hian a chiang viau lo maw? Nia hei pawh hi zawhna lar deuh mai a ni a, nia thupuan bungruk changkual khan chhinchhiahna pangana chuan phelh ve leh maicham hnuaiah chuan Pathian thu avang leh an pawmhriat tirna thu avanga thah te thlarau ka hmu a tih khan an lo dah chat mai reng a. He mi thu an chhiar atang hi chuan mi an thah te khan thlarau an nei ni ngei ang tih kha a va rin theih a ni. Rin loh theih pawh a ni lo, hemi ziak ngau ngau chhiar chuan. Amah chu hei pawh hi lehlin dik lo bawk a ni a, lehlin sual bawk a ni a, thlarau thi thei lo kan nei a ni tih pawmna rinna atanga lehlin a ni tih kha chiang leh ta a ni. A sap tawng kan chhiar anga I saw under the altar the souls of those who had a Thupuan bungruk changkua khan chhinchhiahna pangana chuan phelh ve leh maicham hnuaiah chuan Pathian thu avang leh an pawmhriat tirna thu avanga thah te thlarau ka hmu a tih khan an lo dah chat mai reng a. He mi thu an chhiar atang hi chuan mi an thah te khan thlarau an nei ni ngei ang tih kha a va rin theih a ni. Rin loh theih pawh a ni lo. Hemi ziak ngau ngau chhiar chuan amah chu hei pawh hi lehlin dik lo bawk a ni a, lehlin sual bawk a ni a, thlarau thi thei lo kan nei a ni tih pawmna rinna atanga lehlin a ni tih kha chiang leh ta a ni. A sap tawng kan chhiar anga I saw under the altar the souls of those who had been slain for the word of God and for the testimony which they held tih a nia chu chu New King James Version a a sawi dan a nia. King James Version pangngaiah khanin, I saw under the altar the souls of them that were slain for the word of God and for the testimony which they held tih a nia. A awmzia chu Pathian thu avang leh an hriattirna thu avanga mi an thah te ka hmu a tihna mai a ni. Mi an that, soul an that tihna a ni. Soul chu mi tihna a ni. The soul that sin it shall die, Ezekiel-a bung 18 a sawi ang pawh khan thil tisual apiang chuan thi ang tihna atang khan soul chu mi sawina mai kha a ni tih kha kan hriat a tha a. Helai thua an han lehlin dan anga kan han ngaih kha chuanin maicham hnuaia an thah te thlarau ka hmu a. Tah kha chuan thlarau a awm a ni tih kha a rin theih tlat. Kha mi ang ngau ngau han chhiar kha chuan amaherawh chu a Greek tawng lamah te eh Sap tawng lamah te hian an thah te thlarau ni lovin soul an thah te kha ka hmu a, soul kha an that a ni chu. Soul chu mi tihna a ni. Maisa hnuaia mi an thah te kha ka hmu tihna mai kha a ni a. Hei hi lehlin dik lo a ni tih khan hre phawt ta ila. Tin, kha inlarna zawh. Pu Biakchhawna hi lehlin dik lo hi ti pawp zel a, hrim hrimin an lehlinna version ni miah lo te kha a la chhuak bawk a, a an phei chu inang deuh reng a ni, KJV leh Revised Version chu KJV Revision a ni kan tih kha. Chuvang chuan tunah pawh hian eng emaw kha Thumal thenkhat kha leh an sentencing kha tlem a inang lo a ni mai a, bak chu inang a, entirna en ila hei thupuan bungruk changkua pawh and when he opened the fifth seal ah chhinchhiahna pangana a phelh chuan I saw underneath the altar the souls of them that had been slain for the word Pathian thu a tih Pathian thu avanga tih hlum te thlarau chu maicham hnuaiah ka hmu a a ti. Tute thlarau nge? Aw, souls of them, an thlarau, an thlarau tihna tawh a, soul of them, ah, possessive case te ra, of them had been slain for the word of God. Aw, tichuan NKJV kha la chhuak a tawh a, NKJV ah hlei hlei khan a chiang a ni, kan ru aw, heti nge maw ni aw. Hei ula. When he opened the fifth seal, I saw under the altar the souls of those who had been slain. Those who had been slain tih chu those who had been slain for the word of God tih chu engtih na nge? Pathian thu avanga tihhlum te Chu Pathian thu avanga tihhlum te, those who had been, the soul of those who had been slain for the word, Pathian thu avanga tihhlum te thlarau tihna a nih hi. KZ, NKJV ah phei chuan a chiang leh chuan engtin nge hei hi lehlin dik lo a ti a, an lehlinna ni lo zawk a va pawt chhuak bawk si a. Chu a va pawh chhuah ah chuan Pathian thu avanga tihhlum te thlarau tihna inziak reng bawk si a. Eng engtin nge kan sap rawng hriat thiam dahin ang lo nge ka hre lo a khawi lama train nge zir bik pawh ka hre lo a a sawi dan kha an inziah dan a ni lo hul hual a ni en ula the souls of the souls of those who had been slain for the word of God umm entir nan the souls of those who had had been slain under the Persecution of Nero tih te ni ta se. Nero tih duh dahna hnuaia thi te thlarau tihna a ni leh mai dawn a chuan. Enge tinge ni ni lo zawng hlir a thil hi kan han sawi kual mai le aw ka ti a. Chuvangin he thupuan a inziah dan hi chuan Pathian thu avanga tih duh dah a tih hlum tuar te thlarau tihna a ni. Pathian thu avanga tih hlum tuar te the souls of possessive case maw? Tichuan, he the souls of the possessive case a dah souls neitute hi tute nge tih tah hian a inziak ta chu chu Pathian thu avanga tihhlum tuar te. Aw, chu chu inziah dan chu ni reng sia. A ni lo zawng zawng te lehlin dik lo te la ti leh ta nghal a. Awi tawk kan la awm hi a chhangchhiat thlak a ni ka ti. Thalai leh ka thiam sap tawng thiam inti bawk si nia. Ni lo bak sa khan sawi hi inti nge an awih theih le ka ti a. Chuvangin lehlin sual a ni lo va, a inziah loh dan in a sawi a, a zia a inziah dan hi a hrethiam lo pawh ni maithei en chhin leh lawk ang kha maw. Johana na hmuh lai khan a ni na tak. Helai thua an han lehlin dan anga kan han ngaih kha chuanin maicham hnuaia an thah Pathian thu avang leh an hriattirna thu avanga mi an thah te ka hmu a. Tihna mai a ni. Mi an that, soul an that tihna. Soul lehlin dik lo bawk a ni a, lehlin sual bawk a ni a. Thlarau thi thei lo kan nei a ni tih pawmna, rinna atanga lehlin a ni tih kha chiang leh ta a ni. A sap tawng kan chhiar anga, I saw under the altar the souls of those who had been slain for the word of God and for the testimony which they held tih a nia chu chu New King James Version a a sawi dan a nia. Kha NKJV dah dan kha a ziak ngei ni ka la chhuak a ni pawn a rawn chhiar a a chhiar ang chiah kha a ni a maicham hnuai an thah te tih khan a inziak lo hrim hrim Pathian thu avanga tih hlum tuar te thlarau ah tih hlum tawk te thlarau chu maicham hnuaiah ka hmu tih zawk kha a inziah dan a ni a ni lo zawk hlir in a sawi phei ta mai bawk si a. Mak ka ti khawp mai a, hetiang a lehlin dik lo tih bur ve bawk si te phei chu a Greek tawngah pawh tiang khan a inziak interlinear vel rawh in awih loh chuan a chuvangin eng ati nge dik KJV thuhnar te phei chu tute sawi dan chuan Bible original a tir ami ang tak khal a ni te an ti leh ta nghal a Tectus Receptus a nih chu ni lo a amaherawh chu chuti khawp a mi an ngaihhlut leh an ngaih ropui the people Bible an ti authorized version a an ti bawk a. Chutiang khawp an ngaih ropui entir nan James R. Huata phei chuan mi in Bible lei tura lehkhabu dawrah a luh hian Bible ka lei duh a ti ia a ti a, NIV an lo pek daih chuan hei hi ka ti hleinem KJV lawm ka ti an ti. Ni in Pathian lehkhabu ka lei duh an tih khan KJV an tihna a ni tlat a ni hmun thenkhatah chuti khawp chuan a tla na a ka tah khan ka a inziah dan chu tuna ka sawi ang khan tih lai khan ani chu ni lo zawng ngawt mai khan a rawn sawi ta a. Eng nge ka hre lo a, sap tawng hi khawi lam atang hian zir pawh ka hre lo a. Ni lo baksak nasa mai sia sawi dan lah hi maw zahthlak lam deuh ni hian ka hria. Te eh a sap tawng lamah te hian an thah te thlarau ni lovin soul an thah te kha ka hmu a, soul kha an that a ni. Sap tawng hre lo chu a bum teuh dawn tih ka chiang reng a, I saw I saw under the altar maw eh the I saw the spirit of those who had been spirit of God Pathian thlarau aw thlarau thianghlim sawina a ni kan ti a tawh Pathian leh thlarau thianghlim chu a hrang a Pathian kha possessive nan a neitu atanga tichuanin Pathian kha a neitu a ni a a awlsam zawngin sawi ang Pathian kha a neitu a ni a thlarau kha a thil neih sawina chu a ni a tichuan kei Pathian chu thlarau a ni sa a Pathianin thlarau dang a la nei tih a ziah chuan Pathianah thlarau thianghlim kha mihring an ni possessive case a chuvang chuan the souls of those who had been slain for the word of God tih chu Pathian thu vanga tihhlum tuar te tihhlum te thlarau tihna a nei a chiang mai. Kha ringawt mai pawh kha ni lo zawng a han sawi phei ta a tin ah maicham hnuai an tihhlum te te maicham hnuai tihhlum lam a inziak lo ERV ah pawh a inziak lo Mizo Bible ah pawh a inziak lo hrim hrim KZV ah pawh a inziak lo a ni lo zawng a rawn kai her ve ta a a awm ve reng a hetiang hi a ngai thin a ni twist hi a ngai thin reng a ni aw helai kha hriat a tha khawp mai zia lo ka rin a ang lo hle mai a. Ka lo ngaihsan ruk thinna bo ti tih tlat mai tun video ah zat hi chuan. Maisam hnuaia mi an thah te kha ka hmu tihna mai kha a ni a, hei hi lehlin dik lo a ni tih khan hre phawt ta ila. Tin, kha inlarna. ERV ah pawh khan the souls of them a ti a, the souls of those who has been had been slain ti loin the souls of them that tihna chhun chu ends englo a thumal kha a thlak kual kan tih kha aw a in ang reng a ni an tawng hman kha a han thlak kual vel kha a ni mai a khang lai mai mai kha an hrethiam lo the souls of them tih chu an thlarau tihna a ni sa reng reng a their souls tihna a ni enge maw han buai thlak thin e aw khatiang kha kan ni tlat. Mai hi a pawi hle mai a khei a tiang a nih chuan lehlin dik lo an tih thlakna zen ho hi a lo dik lo tak tak tawn miah lo tih na pawh a lo ni. Na Johana na hmuh lai khan a nihna takah chuan hun lo la kal zel tura Rom sap kal sual in a tih duh dan a rapthlak tak mai mi vaibel chhe tel a rawn tih hlum tu te kha a lo hmu lawk kha a nia. Khati lai khan a thleng pawh a la thleng chiah lo a, he martarna rapthlak tak mai a kha. Martar te chu khati lai khan an awm reng ve na chungin. Tin Johana sawi hrim hrim pawh hi chei fiau tur an nei a ni chuan sawi sawi hnawm a sawi hnawm a sawi buang bar tur an nei leh a chuan chu Lalpa ni an tih ah chuan thlarau in ka lo awm a an ti a a tisa khan inlarna khan a hmu lo va. A tisa ni lo, a thlarau zawkin a awm a ni tih kha Johana thlarau kha a taksa chhuahsan khan emaw engtin emaw khan a awm a ni maithei a. Khang chu ngaihdan a hrang ta mahse mah ber thlarauin ka lo awm a ti a, a tisa tawp hian a hmu lo tih kha chiang ta reng mai bawk si a. Ka lai ringawt pawh ka sawi fel tur hian nei niin ka hria a ni hi chuan kei chuan ka sawi lo vang an kawhhmuh te. AD 538 leh 1798 chhunga Rom Kohhran kal sual thuneihna atanga mihring an thah a vaibel chhe tel tak meuh meuh vaibel chhenga chuang an thah tur te kha a lo hmu lawk a ni. He inlarna hmuh lai hian kha thil kha la thleng lo a, thil thleng tep chu a ni ve tho a ni tih kha kan hriat a tha a. Chuvangin a tak tak angah ngai dawn ta ila, Khati hun lai khan inlarna hmuh tir martarna rapthlak bik hun kha a thlen pawh la thleng lo a ni chu maw? He inlarna hmuh atanga kum zanga emaw lai hnuah a rawn thleng chauh kha a nia kha thil kha. A ngial ang ana bel dawn chuan thil tih chi pawh niin a lang lo a. Tin maicham han tih te pawh kha a ngial ang ana khatia kan ngai dawn tak tak a nih chuan Thingri thing a siam, a dung tawng nga, a vang lam tawng nga tih kha a ni mai a, Exodus bung 27, chang khat e bung 30 pariat ah te, chang khat ah te bung khan. Chutiang tawng nga bial lekah khan Thlarau kha ti zo zai tawng khawm ang tih khan a suang tuah tai la, thil tih chi pawh a ni lo a ni. A len pawn leng lo ang ti tai la maw mihring ruang am ang nei an nih ngat chuan. Chuvangin hei hi eng nge ni a awmzia kan hman thiam a tul a, kan sawi tawh khan a lehlin fuh loh vang khan thil kha kal sual thei a. Lehlin fuh loh a la teh phei ngat ngat mai hi a buaithlak eng pawh a ni se a. Nia apocalyptic literature a ni a, inlarna hmuh hi nia engtik a thleng tur nge tih chu hriat a har khawp mai a. Tin, tho leh taksa tak ngial pawh hi time leh space in a ti buai miah lo. A hun leh hmun in a ti buai lo reng reng. Isua pawh bangah kal tlang thei mai a ni. Thlarau pawh chutiang chu an ni chiang khawp mai a. Chuvangin eng ang pawh hi khan tilai bawrah pawh khan sang sing sawm pawh awm thei mai thei. Dimension kha danglam tlat a ni a. Chulai chu hriat tur nia Isua tho leh taksa thlarau ni miah lo pawh kha time leh space in a khawih buai loh a, time space matter in a thunun phak lo a ni chuan thlarau phei chu kan kan hre lo chiang lutuk. Chuvangin ka ti zawng a figure nei an nih chuan tih ngawt a ni lo, figure nei an nih vanga hmun awh hluai ringawt tur khan a dimension kha kan hre lo hrim hrim engmah eng nge an nia a matter kan hre lo, a dimension kan hre lo hrim hrim. Chuvangin khatiang te kha ngaihtuahna mawl mang tak a ni phawt mai a, tin eh a la thleng lovang a sawi hnuah chu kha khati a ni tih Johanan inlarna a hmuh a ziah hian ni ruan mi tih duh dah tihlum teuh tawh Pathian thu vanga tihlum chu tam tak an awm tawh umm kha ringawt pawh kha a ni chuvang chuan khang ho pawh kha a ni thei reng a ni lo zawng a la thleng lo hian an ti ve tawp zel te hi chu. Mahni thurin eng emaw vang mai mai a ni tih kha chiang reng a, chuvangin thlarau awmzia kan hre lo. Isua'n thli lo thaw ang te khan an tehkhin vel a nia, Nikodema hnenah ka tiang a ka hriat har lutuk kha tuma'n thlarau rih zawng an buk thei lo, kan hre lo kan hre lo tawh a, dimension kan hre lo, matter kan hre lo, eng nge nih kan hre lo hrim hrim, time space matter in a thunun loh an nih avangin khawilai hmuna maw inbawr khawm a ti zawnga ngaihtuah chiam tur niin a lang lo reng reng a. Chuvangin hmun engtianga zau nge awh theih tih te kha chu e a awmzia kan hriat loh vang a ni. Chhan chu hriat ngaihna pawh a awm lo hrim hrim. He khawvel material khawvel anga kan thlir chuan ni e keini keimahni ang ruang am te chuan keimahni ang hmun kan awh theih ang bak an awh lo vang. Mahse thlarau chu khatiang kha ni tawh si loh chuan kan hre lo aw chuvangin kan hriat loh he khawvel thil nena inpersan tak kha. Khawvel thil a hrilhfiah ngawt kha a fuh thei reng reng lo a, time space matter in thunun lo an nih si chuan keini hi chuan huai deuh hian sawi lo phawt mai teh u, huai an ti leng e. Khati lai huna martar rum thawm Pathian miten thah buai buai khang ho tena aw Lalpa engchin nge kan phu bal a lova i awm dawn le tia an rum an tawngtai na thawm a kha inlarna in a lo hmu lawk a ni mai a ni. Tin, Bible-ah hian tehkhin na lam thil ah reng reng hianin thil nung lo te pawh hi a tawng tir fo mai a ni. Entir nan, Habakkuk-a bung ni chang 11 ah, Lung chu bang ata a avanga thing hmanrua atangin khan chhukin a chhawn ang tih te a awm a ni. Chu lung kha a au thei lo, khan chhuk pawh a au thei lo mahse tehkhin thu atang khan a rawn hmang zawk a ni a. Tin, Genesis bungli chang sawmah I nau thisen chuan lei atangin min au asin tiin Kaina hnenah khan Abela thisen khan min au e tia thisen te kha a tawng tir vel a nih chu. Mahse thisen hi tawng tak tak lo. Pathianin kha thil thleng kha a hriat reng ziah sawina mai kha a ni a. Chutiang zel chuan Chronicles pahnihna bung 25 chang 80 te leh hmun dang dangah khan Lebanon tlanga hlingin Lebanon tlanga sidar thing hnenah I fanu kha ka fapa nupuiah neihtir teh khai tiin a chhang a, chu thing leh thing te kha a inbiak tir vel thin a ni. Chu chuan sawifiah tum kha nei zel a ni. Chuvang chuan he laia Thupuan, Bungruk changkua, maicham hnuaia mi an thah te ka hmu a, chungte chuan aw Lalpa engchen nge kan thisen chuan a phu bal a lovin i awm dawn tia an rum thawm a kha inlar ang elo ti bawk tihna mai a ni. Maicham hnuaiah thlarau a inhnawhkhawm ṭeng tihna lam kha a kawk lo. Maicham hnuaiah tih ni vangah Maicham ina a huam chin chauh a awm tur a ngaih te hi a at thlak in a mawl thlak khap mai a, a nihna takah chuan tawrh a, khitah khian thlawhna a thlawk a maw? Balloon pawh ni ta sela. Aw, sang deuh a awm ta a. Balloon hnuaiah khan mi sang chuang an awm thei a. Balloon ina a huam chin a area chauh ni loh ah khan mi tam tak kha kha balloon hnuaiah khan a awm thei. Balloon hnuai awm an ni tho a. Kan chhan chu chung lamah zawk a awm miau vangin. Chuvangin ah maicham hnuai a thah te tih pawh ni lo a, maicham hnuaiah khang Pathian thu vanga an thah te thlarau ka hmu tih a ni zawk daih leh nghal a. Tin, personification a sawi a tunah khan tehkhin thu a tia, tehkhinna thil chu a ni a, amaherawhchu aw ih a tia thawnthu anga tehkhin thu pangngai ang chi kha a ni lo va, thil nung lo thil nung anga channa leh biakna te ka ti ang chi kha a ni a. Tuna Lebanon hling tih te leh eng eng emaw lung tih te kha kha nung lo an ni tawh, thil nung lo an ni. Khang thil nung lo kha nunna nei ang mai khan a han chhuah ta a, han tawng tir kha kha personify dan chu a ni a, personification an ti a, a ni leh thlarau te kha personify chu ti dawn ta se la chu puan bungruk chang pawh chuan ah Pathian thu avanga tihhlum te thlarau chu maicham hnuaiah ka hmu tih ringawt kha eng pers thil nung nung lo thil nung lo nung anga channa. Tawng tir emaw, chet tir emaw, zai tir emaw ni lo thlarau kha mithi tawh te thlarau ka hmu tih chiang ni vangin a personify lo tih kha a tawng kal danah khan a chiang reng bawk a. Chuvangin thil nung lo nung a channa personification pawh a ni lo hrim hrim bawk a. Figures of speech te pawh zir chiang leh deuh sela a tha in a rinawm a. Personification tih a tam mai, symbolism tih te a. Chuvangin mi. Kan thurin sawhhmehna tur leh midang awih tir tum avanga ni lo pui pui pawh chu a duh dan dan a sawi tur a ni lo va, zirchian hmasak a tha a, ih a zia lo khawp mai thin a, personification a ni lo nasa a ni, nung lo nung anga channa a nih loh zia chu thupuan bung ruk chang kuak kha, khang Pathian thu avanga tihhlum te thlarau kha maicham hnuaiah ka hmu tih zawng kha in. Personify a nih loh dan chu nung nung anga channa tawng tirna biak a biakna zai tirna eng emaw kha a ni lo reng reng a mitthi tawh thlarau ka hmu tih zawng kha a ni. Chutiang chu personification kalphung pawh a ni lo hrim hrim bawk a, a thil nung lo nung anga channa nen kha chu inpersan tak hi a ni ringawt mai a statement hrim hrim pawh. Chuvangin entir nan finna chu a au va tih te nih kha thu thufing te ah pawh bungriat chho am ni finna kha a personify tih na a ni a a kalphung te hi a in per zan ve em em bawk sia man loh man loh tak tak ham ve ham hnawk si chu an ngah hle. Chuvangin a sap tawng kan hmuh ang khan under the altar the souls of them that were slain Maw? Maicham hnuaia mi an thah te tih mai kha a ni. Greek tawng chuanin sukhi an ti a, chu chu mihring, minung, soul tihna tho kha a ni. Chuvangin maicham chuan Pathian biakna tawngtaina au thawm a entir a, hei tunlaia ni sawm tawngtaia maicham kan zir hi maw? Maicham kha kan tinung leh tur a ni, kan tih chuan tawngtaina kha Kan uar thar leh tur a ni tihna a ni mai a, he laia maicham hnuaia an tih pawh hi Pathian mi martara thi thi tur an thah tur te rum thawm sawina mai kha a ni zawk. Khatiang a hranpa thlarau awm ṭin ṭen a han hmuh tihna lam a kawk lo. A ka sawi buai deuh nuai em a fiah thawk khat chuan ka ring A fiah lutuk, a fiah lutuk. Lehkha lai chu han fiah em em a, a dang ah hian han zawt question rawn awm leh thei ah chu helai Samuela pakhatna Bung 28 thuah khanin Lalte hun lai khanin Zawnei Samuela thi tawh thlarau a khan ko chhuak leh tih Aw, ni chin a ka sawi kha rawn zawt ta chat. Thih hnuah pawhin thlarau kan nei tih chu khalai atang khan a chiang viau a ni lawm ni? Umm, hei pawh hi ni e, sawi a hlawh khawp mai a. Hemi awmzia hrefiah tur chuan a hma kan thusawi zawng zawng Mihring siam dan leh nunna thaw leh taksa inbelhbawm atang chauh a nung a awm zia. Thaw leh chhuahsan tawh chuan engmah hre tur an awm tawh lo, rau nung a awm tawh lo tih mi a chian hma lo chuan heng te pawh hi rinna hruai kawi theitu a ni zel mai a ni. Hrethiam mai dawn lo a ni maw? Hrethiam mai dawn lo a ni. Amaherawhchu tiang hian han sawifiah sak ta ila, he mi thu awmzia hrefiah tur hian a hma lam thu atanga A bung pumpui thawnthu tlem zawng kan zu hriat hmasak a ngai a ni. Saul a Israel te lal hmasa ber ni tura Pathian hriat thih a ni a, Thlarau Thianghlimin a awmpui thin a, Thlarau. Thlarau Thianghlim chenchilhna kha a dawng thin a ni. Amaherawhchu chu Pathian thu awih lo thin avang khan Pathian Thlarauin a chhuah san daih tawh a, ramhuaiin amah khan luah tawh a ni. Chutih laiah chuanin Filistia mite nen khan an indo dawn a, Saula leh a hote khan. A huphurh em em mai, Pathian an rawn ta, Pathian khan a chhang tawh lo a ni. Engvangin a kalsan tawh. Amah kha ramhuaiin an luah daih tawh. A mang ang khan a hote hnenah ramhuai aiin thiam zo ka rawih tur min rawh min zawn hmuhsak deuh ti ta mai ni chu. Tichuan i ramhuai aiin thiam zawl kha a hote chuan an zawn sak a ni. Fiah deuh hlekin an sawi zel ila, a hmain Pathian thu avangin Saul-a hian Thlarau Thialim a dawn lai khan heng aiin thiamte leh ramhuai zawl mithi biak ching reng reng kha chu a ram atangin lo hnawt bo vek tawh a, Pathian khan a duh lo lutuk a ni hetiang mite kha. Mahse langin zawl nei Samuel-a rawn an duh lah khan a lo thi tawh bawk si. Pathian a biak leh Pathianin a chhang tawh bawk si lo a. Tichuan Endor khua ramhuai zawl hmeichhia an va hmu ta a ni. Tichuan Saul-a chu an han hrilh chuan chu hmeichhe hmu tur chuan a inbawl danglam a Saul-a a ni tih a hriat lohna tur khan. Chuan an va thlen chuan ramhuai zawl hnenah chuan, Ramhuai ai enna chuan ai min en sak la, i hnena hming ka lam apiang min koh chhuah sak ang che, a ti ta a ni. Chu hmeichhia chuan tun hmaa Saul-a'n ramhuai zawl a huat zia leh ai en thiam leh zawl nei der te tih bo tawh dan te kha hriain a lo hlauthawng hle mai a. Mahse Saul-a chuanin chu hmeichhia chu engtin mah a tih dawn lo thu a hrilh ta a ni. Tichuan hmeichhia chuan tu nge kan koh chhuah sak ang che? a ti a. Saul-a khan Samuel-a min koh chhuah sak teh a ti a ni. Tichuan hmeichhia chuan a zawl chu han ti chhuak ta a, a han ṭe ta tuar mai a. Engah nge mi bum Saul-a in i ring si an ti vel ta a ni. Saul-a chuan, E, hlau suh, enge i hmuh le, engmah ka tih dawn loh che nia a ti ta a ni. Hmeichhia chuanin lei atangin Pathian lo chhuak ka hmu. An ti a nih chu. Chu lei atangin Pathian a lo chhuai ring em? Heta tang hian dawt a ni sa vek. Ramhuai zawl a va rawih atang reng reng hian dawt a ni sa vek. Pathian duh loh thil vek a ni. Tin ramhuai khan Saul-a khan thu thun an control tawh avang khan a bumna hnuaiah a awm vek tawh tihna a ni. Tichuan ramhuai zawlnu khan Saul-a bum nan khang thil kha an ti vel mai mai tih kha a chiang em em a ni. Tichuan kha Saul-a leh Samuel-a thlarau ni awm taka a koh chhuah kha a han inbiak tir ta, khami hma khan eng angin nge a awm an ti a. Putar pui mai hi a lo chhuak a, kawr fual a ha an ti vel a ni chu. Chu Samuel-a inthuam dan ang tak kha an sawi sak vel ta a ni. Chuan Saul-a chuan Samuel-a a ni tih kha a ring nghal mai a, lei siin chibai a han buk vel ta a ni. Hei Samuel-a tak tak kha ni lovin ramhuai aiin thiam zawl nuin a Saul a bumna atana a ramhuai zawl a ko chhuah mai, a zawl a ko chhuah mai kha a nia. Lei atanga Pathian lo chhuak ka hmu an tih te kha dawt mawhlum a nia. Tin hei hi Samuel thlarau tak tak lo ni dawn ta se. Mi tam takin mi thianghlim te chu an thih vel an thlarau vanah kal an ti bawk sia. Pa pawh kha lo pawmpui dawn ni ta ila. Ramhuai zawl thlarau hian a nih leh mi thianghlim te thi tawh vanrama an thlarau kal tawh chu duh hun hun an ko chhuak thei dawn em nia? An rawn ko thla thei dawn em niang te pawh ti ta ila. Tin lo ko thla thei ni se a khi van atangin a rawn chhuk thla e tih awm tak lei atangin a lo chhuak te an ti leh nghal a. Dawt vek khan engkim mai hi dawt hlir a ni. Pawm tur reng reng a awm lo a ni. Tin Samuel-a chuan a rawn ti ta zel ni Bible-ah khan. Ramhuai kha maw? Ramhuai nun a ko chhuah thlarau leh Saul kha inbiak tir ta. Engati nge Pathian a hawisan tawh che a i hmelma a ni ta tih hre reng chung si chuan thu min rawn zawh an ti vel ta Ramhuai khan. Saul-a khan in hei Philistia hote nen a inbei dawn a, ka thla phang si a, chuvang ka rawn ko chhuah tir ta che ni tih ang khan a inbiak na khan an sawi vel ta a ni kha maw? Mahse khati lai khanin Samuel thlarau anga rawn inlar ramhawi khan naktukah nang leh i fapa te chu in thi dawn ka hnen in lo awm ve dawn in ti ta chat mai ni chu a puang lawk thiam ve ngei ngei ang tih rawh. Chuvangin Aizawl khawpui leh Tuirial khua pawh in bei dawn ta ila naktukah in thi fai vek dawn tih kha kan puang lawk ve thei ang chu mawle. Chuvangin ramhuai te hian thil lo thleng tur hi engemaw zat an puang lawk ve thiam a, tin thil awm dan kalphung an han thlir atang hian engkim hriat theihna khan nei ve tho a ni. Pathian an tluk lo a ni mai a. Chuvang chuan Sawlan a ngenna ah pawh ramhuai ai enna chuan ai mi en sak la, i hnena hming ka lam apiang chu rawn hriat sak ang che tiin a ngen a nih kha. Pathianin ramhuai ai enna hmangin mithi a kai tho ngai lo tih hria. Chuvang chuanin kha kha Samuel tak tak a ni lo a, ramhuai thlarau lem chang mai mai a ni tih kha a chiang em em a chhan chu hetah khan Samuel thlarau tak tak lo ni ta se Bible chang dang tam tak hi chinga kan zir tawh ho. Thi ten engmah an hre lo tih kha engmah an hria tia leh din a ngai leh zel dawn. An thih hnuah thil an la hre vek tia dah that leh vek a ngai ang khang zawng zawng kha maw. Chuan Bible kha a inkalh thei lo a, chuvangin he thu Samuel thlarau koh chhuah anga an sawi pawh hi Samuel thlarau tak tak a ni lo a, ramhuai hnathawh mai mai a ni tih kha kan hriat a tha a ni. Awle. Ramhuai hnathawh ramhuai in solar leh a hote awm dan tur te a lo hrilh a tiang a sawi kha ka ring reng a a rawn zawh tak a mahse ai an thiam khan a hlau em em a hlau hlawp in a awm a chhan chu thlarau lo chhuak kha. Pathian ni hian a hria a ni. Aw, chuan a hlau lutuk. A thil tih theihna ina thunun phak piah lam a mi daih a ni tih kha chiang takin a hre ta a. Chutah a inthuam danah khan a han sawi khan Pathian lo Samuel a ngei a ni tih Saula khan a lo hre ta a, a han ti a. Biak chhuahna sawi kha a awm viau na a, mahse Bible berin ih ka ti ang a, hmeichhia in a hlau a, Pathian ni mai khan a hria a ni lo chhuak pawh kha. Tichuan Saula leh Samuela chu inbia a, Samuela tia a ziah zel na na chuan Bible berin a ziah chuan Saul Samuela ni lo ramhuai ni han tih daih mai chu Bible ziak awih lo tute sawi awm tawk lek a ni a, Bible ziak ni lo deuh thurin nei te sawi awm tawk a ni a awm viau a, mahse Bible in a ziak dan a chiang a, kha thlarau lo chhuak kha a hlauh danah khan a thunun theih piah lam a mi a ni a, Pathian niin a hria hial a ni khan, ai en thiam lo khan tih kha chiang reng a ni a hlauh danah khan. Chuvangin kha thlarau lo chhuak kha Pathianin vanram a awm tawh emaw paradis a awm te emaw chu a duh chuan Pathian thu a nia hei a mamawh che a, i thlarau zui la rawh tih pawn a thu pe thei kan hre lo kha chu i Pathian thu a ni mahse a ti thei engkim ti thei a ni a, a thu ber a a duh chuan Samuela lo pawh tir ang Mosia ni emaw Eliza ni emaw Tu pawh tir ang Abrahama pawh ni se la, a rawn tir thei a duh duh. Chuvangin kha chu Pathian thu a ni a, ei ka reh kan thu ni lova tu pawh rawn tir thei a ni tih te kha hre ta ila, buaina tur awm lo engtin nge ko thla thei em ni, engtin nge lei hnuai atang lo chhuah thei. A duh duhna atanga chhuah tir anga duh leh he lam atang phei tir anga duh leh khi lam atang chhuk tir anga tikhan a duh dan dan in a ti thei a, kha lai kha chu buaina tur a awm reng reng lo a. Tichuan mihring kha as a Genesis a kan hmuh angin Pathianin lei a vaivutin mihring a siam a, a ti a, tichuan mihring chu mi nung a lo la ni miah lo va, time leh sequence anga kan sawi dawn chuan mihring a tih chu he vaivut hlawm hi a ni a, tichuan kha mihring ah khan nunna thaw a han pek khan mihring chu engtin nge tih living soul a ti, tisa nung, taksa nung a lo ni ta a ni a ti a, mihring kha mi nung a la ni lo aw. Chuvangin helai inzawm a chutiang khatiang han ti a lehlin mithi chuan engmah hre lo hre lo reng ang chu engmah hre lo sa lo mihring a ti Pathian in tir a siam pawh khan nunna thaw pek chauhin a hria a chhan chu mihring kha vaivut hlawm kha a ni a chu chu a lo nun khan living soul a lo ni tih a ni reng bawk a chulai te chu uluk deuh a ngaihtuah tha a. Tichuan Pathianin mihringa nunna thaw pek a hi Pu Biakchhuana kha chuan hah a ti a, tia thawk satliah ang khan a sawi a, kei chuan chutiang chu nih ka ring lo a, breath of life hman dan hrim hrim hi Hindu sakhua Mesopotamia ah Mesopotamia te Egypt te ah hmasang atanga sakhua ah hian nunna hnar leh eng emaw mihringin nunna atana kan mamawh eng emaw ni hian an ring vek a ni sakhua hrang hrangah khan. Chuvangin kei chuan a zu thaw lam ni lovin a tih nunna turin thlarau a pe a. Chu chu a thlarau a pek chu hmanlai sakhaw hrang hranga an tawngkam awm sa kha hawhin breath of life tih khan a sawi ve tih kha thil chiang tak a ni a, hmanlai an sian hun a ngaihtuah pawh khan. Chuvangin Pathian kha hah tiin hnar a zu thaw a ni lem lovang. An tawng kal dan, an thil sawi dan, hmanlai atanga an neih sa hnarah breath of life a pe tih kha thlarau a pe tih kher pawn zir lo mahsela kha nunna hnar source of life a kha breath of life nia sakhaw tam takin an ngaih dan leh Pathianin mihring a siam a tih nun dan pawh kha Genesis in a ziah dan a nih avangin chu source of life chu Pathianin a pe tih sawi nan a hnarah Nunna thaw a thaw tih kha a ni mai. Chu chu sakhaw hrang hrang rin dan an sian hun atang pawh hian a chiang sa reng a. Ha tih lam chu a ni lo ang. Ha ha tih a nih chuan carbon dioxide bak a ni thei lo. Aw chu chu hriat tur chuan kan duh tawk ang a he keh pui miah miah hle mai te rawh ngaithla zo rawh u a ngaihnawm ve hrim hrim a nia. Tin beng te pawh var phah turah ngai ila Pathian thusawi hi a lo him tawk loh zia hi a mak ka ti a. Ka ngaihsana a reh deuh hlek a ni. Thenkhat lai chu ka ngaihsan a ni a, thusawi pawh ngaihthlak a nuam in a fiah tha thin mang e. Ka ti a ni a, Mizo pastor zingah chuan hmarah chu kha NKJV tih te lehlin dik lo tih te eng eng emaw kha a sawi a, a ni lo baksak lutuk mai khan a sawi bawk si a, mak ka ti hle mai. Ka rin ang lo tlat. Bible in Samuela thlarau a tih pawh ni chuan ramhuai a han tih. Okay. Umm duh tawk ang aw.